Chempui nen Treasury luhchilh January ni 30 2024 chawhnu dar khat leh minute 15 thla khat 2024 chawhma dar 10 vel khan mi pakhatin a chempui nen Aizawl South Treasury a luhchilh a, harsatna lian tham erawh a thleng lo. Bengvarna thudawn danin chempui nena lut hian pension hlawh an lak loh avanga an harsat thu leh Treasury Officer a hmuh duh thu a sawi a. Treasury Officer a awm loh thu a lo chhangin Pension Branch lama kal turin an lo ti a. Pension Branch hi Treasury a branch pakhat a ni a. Building leh floor khat vekah Treasury Officer te nen an awm. Pension Branch lama a kal hnuah chempui a phawrh a. Thawktute chu chhuak turin a hriattir. Thawktute chuan November-ah ei inlan lo a ni ang an ti a. Inlan a ngaih ve loh thu leh thil dangin a chhang a. An lo biak buai laiin helai building-a police duty te chuan an man. Pensioner te hi kum tin November-ah an la dam ngei a ni tih finfiahna atan leh thil dang atan Treasury-ah an inlan a ngai thin. An inlan loh chuan hlawh siamsak an ni ngai lo. He thu hi a darh chiam mai a, thil dik tak pawh a niin a lang a, marawt chu a chhungten an rawn sawifiahna ngaithla ve leh ang. Ka putea Vidal Fakzuala a ni e. A pawi khawp mai, amah hi Sub Inspector a nih laiin Assam-ah an post a. Assam atang hian a rilru lam a rawn buai haw a. Amah hi kan theih ang anga kan buaipui lai a ni a. Pawi kan ti tak zet a, he thil thlenga tihbuai zawng zawng te ngaihdam kan rawn dil cheu a ni, a ti a. Kimtea Varte Fishtail Zakima kan hre vek awm e. A putea a nih hmel a tichuan thil awmzia a rawn sawi fiah a tikhan thil awmzia chu kim chang takin a nihna dik tak kan hria tia tih chhan pawh hi an sum leh pai lamah chuan thu hran ni ta se la kan va hriatpui kil kel lo va marawh chu amah hi rilru lama harsatna nei a nih vang a ni tih kan lo hriatpui theuh dawn nia.